siam tuin athil siam mihring leh nungcha te tlan turin tui na thiang him ma thlonin min pe a en kol leh vun thiang him erawh keini mihring te kawtah a dah thung chu kan thil thlawn pek dawn te chu keini mihring te hian chiar thiam lovin mahni tui na tlan ngei ti bawlhhlawh pawh pawi sakna kan nei ho si lo tui hna hi keini mihring te siam chhuah thei rual ani lova amai rawh chu tui hna thianghlim taka vung theitu leh ti bawlhhlawh theitu chu keini mihring te hi kan ni a sin van ruah tui tla luan ral tir mai lova kholna chang kan hriat te hi tui na hum halna kawng pawimawh tak pakhat ani tui hna kan ti bawlhhlawh hian keimani mai ni lovin kan rama cheng ve nungcha ti tan pawh hian harsatna kan thlen ani ti hi kan hriat ava han ṭul tak em tui na thianghlim lo kan tlan hianin hengnatna typhoid hepatitis A kuchhalo leh santen te hi kan taksa a thlena hengnatna te awang hian pum tinin mi nuai nga leh sam nga boral zia anga chhut ani bawk mahni in le a chhe vel a tui hna ti bawlhhlawh chung leh renchem na nei mi alova hmang reng chung si hianin tui thianghlim lak nga lo hlawin thinung khaweng te nen hmaisen hial kanin hmu pha fo loi si chu ani hi helam kawngah hian zofa te kan than har ava han ṭul tawh tak em changthar lo la awm zel tur te tan kan ramah tui thianghlim tlan tur a awm reng theih nan chan ila leh ṭheuh te ang ukhai tin tui na hum halh kawnga inzir tir na hi ram hruai tur te leh khutlang hruai tur te mawh phurhna ah chauh dah lovin kan mawh phurhna ṭheuh ani tih hi hre reng bawkila mimal leh chhungkua a zirtirna kan in pekna hian changthar lo la awm zel tur te chungah rah du awm taka chuah nge yang ramngaw hi kan tui na hmuhna hnar pawimawh tak pakhat ani a amai rawh chu mizo te hi lo nei a eizawng hnam kan ngi miau awangin kan thing leh mau kan vah chereu a ṭul chang a awm lo thei lo chung kan thing leh mau tih chhiat te siam ṭha tur leh mipui te zirtirna nipa fawmin YMA leh Forest Department te tangkawp chuan thei tawp chhoin thingphun kawngah te tui khuah siam kawngah te leh ramngaw vunhim kawngah te hma an la mek zela heng an hmalakna te hi mipui te hian kan chhunzawm thei lo ani pawhin kan thing leh mau ti chereu zawngin khawsalo hramila lo kan hal ani pawhin meikawng te sial ṭha in sarkarin halhun na tuk chhung ngeiin halhman hram tum bawk ila changthar lo la awm zel tur te tan kan rama tui hna te akang mai lo nan thingphun leh ramngaw hum halh kawnga chan ila thar leh ṭheuang u